Pasal cha ming chung nunga ziak tu muan te khyang te bung khat na koi bem khwa in zali lai in dinga chuan lal in lian pui sukte poi lal pa lal reng khaya chuan anu pui ti twai nal tak tlangwal tam takin nula na khat ai po a mel tha le nalan ti an thlir nin theilo lal nu dar khai chuan a fanu nau sen kum khatling ve ak to chu ka fanu hian khwa vela thang thatlo in a mel hian koi sari en ro se ti in lom thiam takin an sep lo lawa lalpa reng khai chuan du suak muang leya thutmun kan rem lai hiam boruak in mung rit rutak hi nang beng finga ichik ve nga em an ti a khonbol upa chuan lalpa kan wang lai hun te hian liam lampan ve zelin kan kho hoite la hi ke zong atoi ta tak mai ka ti in soi chhuata ka chuan lu seilal ina mishang wal tur piange ti thom hian ka beng alu khat e ma chuti lam chu kalo beng khon lem ya lo ka ti an ti chuan lalpa chuan lu seilal in han ti te chuan lu seilal na ram te chu atamalom mole an ti a khonbol upa chuan lalpa mun hluilal ina naw lo piang chu sapui pon arol chwa in alom pui ve e an ti asin an ti chuan lalpa chuan avai hlo don pet ko wa chung hian wai chuti mo an ni ne na kan inkar hi mi chak waktan po ni som don kal atling hia langa fan ai lamte ne na boina an nei neu ero tlang kama tangin kabeng hian alo she ve na ro e a eng po chu ni se ka kong dal zonga lu ron rol lor chuan ka pasal tha te ngen mu an dong zelang ho oi kalo mang hil mang pek chu le khwa chuanin veng mong lam shutin kanung handol te khai fan pu akha to te zong e mai ti in lal ina chang chuan tlang au pa nen an pathum chuan an in zui chhuak nga la mun hlui lal ina ve thung chuan lalpa chuan katupa hi ente u hei pui ading apa khu min khwa tina minga thang ngei do ne ti in khi hui chung chuan atupa lal in chhuat ading nui ver chu an chai chiam maya achang le an choi ka nga an pu tu chuan an hlim hle nge a khonbol upa chuan lalpa apa siar a mai mela ero anu achu ne kan ming chung nunga hi apu khodai ngulani do ne ti in alo khive huya sham thiam savaten anja run panin tu dangai loten an thla khong ri in ralmwan na kunga an loye van chung sang thano taka eng phut mai chuan mun hluilal in chu en phutin chu mun hluilal in chung zona thla eng chu tran tlang la silal nu chuan ming chung nunga mu hil sek chungun taka thlirin nang zong nun kong zo thiam la iphak chin le thei chin pia lama kamal som na che hi vong dung rengang che anti vek sapa mingliana chuan anu pui duat lai chu bia in hey zolbuk lama zan in atangin kan in swan pheyange mi mai za na e mai anti chuan anu pui duat lai chuan ni e vakal to khai keini lampo he kan fapa hi le kang ve zela in shang chang tura kan in buat sayangai ve to ang in thashun mel takin an ti a mingliana chuan ni e kathai boy deuh don ti na ni chu ti a nui sak pa chuan an soi ve a afa pachala fo zau pa chuan taite inu thu hi lo o yang che o mutui ule ti in zolbuk lama re arun rem turin a pheisan ta a lalpa chuan a upa te ho ko komin tuk chuan e ma chuan alal ina chuan an thubial laya lalpa chuan hey kan kumin kum hi kum that kuma ipuang tiang ukhai ka pasal chaten khwa chuan se khothar sa za hi kan rel a hun viau ta ve in keila chuan kan sha chu ti in midang ho chu an mel kwal dana khonbol upa chuan lalpa karil ru arya klat ka soi chwa ngam lawani iron soi tak ni i soi kha ke zong karil rem zong takani e an ti a midang ho chuan an lu an lo bu ve clear loma lalpa chuan ole kan thu arwal tlang inga yang u nang tlang au pa ka pasal cha zakhu male zingya na ka zu autte khai kamak pa kha thir deng in lampanin akal tak bok khamo kokim takin lalpa ina mudu
cheu ti in ishil shedon nia ti in atir liam ngala mun hlui pasal thate an kim chep chop lai chuan lalpa chuan hei kumin chu khothar kai zai rel kuma kan lo puanga kan mi sang kal liam ta te po an za rual rualin eile bar thlenga ram chang tha kan bo alo ngai ve ta reng maya chimlam wal thwam ram lam son kalunga dung hle maya soram ngodur cha tak so kan ma kum enge mozat liam ta a lasi ho twal le na mun ti an lo soi fo china ni a kalal na kwa achanga ni nga ve lai kal ani nge nge an lo soi danin soram sobo chakin an mitlin to kan lo thlir ve to china han bo tak tak nei si lovin an pam tul le fo chin ke ni lu sei hlau nei lo te hi zam chemai mai tur kan ni love aram om zia zir chiang masalova pam tul tu na thinlung pumi ke mun lui lal hi kanila love nangni ka pasal cha ka in nga na hian va chuan ula in lungdum zo tak ram ani chuan per in ron tar don nia in sha reng tur ero hal khapoi samzial honen kan kar ahlawak don lo ti hi ani chu lava in cheng rang mu vaseng lo ula phim khur takin in vakal don nia tu te emolaka zama ching chinam kan ni lo ti hi in thinlung khan vong tla tang cheu ninga cham turin in lam cheu pan mula tuk chuan e khama in lalpa in lam in ron pan le don nia tikhan kan thurel chu atope ti in thu chu an ti thlukngal mia maya manzi ka chuan a u fapa ming chung nunga chu kau ki chuanin taite a hi ti in lal in chhuata chuan a vir pui chiam maya a u ming lian anu puila chuan manzi i thlawange khoimo ti chu chung chuan a fapa chu an bandu du a afapa la chunui arin nuam hi ati zoma azok hial ani mingliana chuan lalpa heilung nemi po azia om taboka in suan phei maya sin kan lo ril ruk ni anti chuan lalpa chuan mai maya katu patel lavin in dule in sang wa chang ro u athom hi ka beng sha ta om reng turani anti chuan lung nemi chuan kapa chutin an tingai love in kar hlat po kan ni lawa mingliana tan po in thashun na tam taka om ve bokang chu anti chuan lalpa chuan mingliana chu mel run pa hian kamak pa aming chavini ni a ka thinlungin ka fapa ini na ka thinlungin ka fapa ini na apomasin engkonga mo I in thashunang le in shang in chan hi karem tilo soipo soito su kabeng shat a hian anti mia pa in an thu soile turpo ngal chang tu to lovin atupa chu azak tu achoi kangin an sep le lau maya mingliana ten upa chu anin en angren rona an lu thak lo pui chu an hiat ringota lalnu van muri chuan khoimo ka tu pane chun kha kalopom ve ange mau nei lam la hi kan la on lo zong ani don hi anti a mingliana chuan bung kholal fanu so na lo langak mai thesin anti zau chuan lalpa chuan nui hak hak pa hiam wai chulam lam chuan ka fa pane chun thin lunga lo kwayam ni le palai kan tir watanga ni mai lom anti a an nui tlang dar dara mun hlui pasal thate chu lal in lama lo chuang kain lalpa chuan mel himsar chung hian local to ukhai ka khodai ngul le ka in nga na te u in mong hung te u le in lal tlak tai lo tak hian ka choi moi ve the hun cheu a thlenge ti in lal nu chu en pa in manzi kanu katan le ka kwa le tuita na lu chum ban chum huam te hian an thu ani ti kalan tirnan thul monga kalo da that chiwal kha han semte le an ti a pasal tha ho chu an thu deu a ka an lalpa that zia le an ta lalpa ui kom lo zia an chat chuan an thinlung chuan an lalpa chuan ngai sangin an za em ani chutia chiwal a han pek na chan chu lalpa hian thui tak an mahun tura lo swang to awang ani pasal thate nun hi atoin an wang line min man lova maliam ta te soitur om fo chuan an chung le khatte mei thai chan an chang thei ti sha in an chunga van duaina lo thleng po ni se bu le bala an cham chiat lo na chiwal pe chu ani lalpa chuan dikhan kal ula
tuang taka in kal the nan khwanun veng che uro se ti in lalnu chu mit mei zevin alo ruwa man lok sa diam sarep tam tham tak chu afapa manzi ka chu an a tira mingliana kal chuak tur chu anu pui dot lai chuan afapa pompa in mingliana bana chelin tuang takin vakal la ifapa le ke hian kan manga che in kan shereng che ti hi thei hil ngai su ang che an ti a mingliana chuan an nu chu nu isakin midang mu lo lai chuan a chala fo zau pa chuan keipon ka mangai che u ti in afapa chu an fop zawa kalzai an rel ta a sutia an kal nu chuan lalpa chuan engpo an chunga lo thleng theidin muna an ding ti sha in a pasal tha te kal bo hlana an khwa me wa pa a chan chu hlau ru tak chung chuan midang ho zai pu ngai lem lo chuan tlang au pa hne tlangwal ram chang thei chin to phot chu lalmol lampan turin an ral thuam fam kim nen kal khom turin han awla nula te khan mau thei ron tho chwa pui bok ro se ral ven buk thuam that tur ani e ti in han awang che wal upa khaka hena lo hruai bok la ti in atir liam ngala nula le tlangwal ten lalmol an han moi chuan lalpa chuan khothar sa chungchang te soilangin tlangwal ho hna chuan mau banrek tiat chang tha sa tur ti le nula ho khan an chol hal tur ve nan mau thein an zo tok tui khur lama liam tur le ral ven buk muala tlangwal te chol hala piang lo pele turin an ti a tlangwal ho chulo min an ho dur tura chuti rualin khothar kai tur thu nu le tar chaklo te nan han sha chuan an hu phur ru ve hle thunga ma selal thu ero an hial du lem lo thung zakhu ma chuan ma shwai zar zarin heile kan ram chin chu kan pel fel ta der mai tum thluk mual kan chuang kai don tareng mai kai zol ne na kan ram ri chin anita phim khur taka chet kan lak pu achu lang khodang ram wak laka kan phim kurangai dona thom dim takin kalzai kan rel zelang sulai thak pui mun so ram lama kan hel thla anga korte po thla in kham ka wa kan lon liamang kong chum hlui deuh tu alo omanga chu zo zelin luang mun kan thlengang kan pel le chuan kai zol chul ram kan lu tanga an kholo mong lama kan liam le don nia ram chang rual kani kum khan minglian ipu in mil shwal shep to kha kala belvia vania ho u kalang ule kan ha adam to chuan ti in kalzai an rel le ta a kai zol khoram chin an han zuang lu ta zingliana chuding tatin sakhi patwai thang mum nal takin an thlang ruama theira atlan chu enin asilai cheng chu kawri rapin an tin ko la maya chuti lai tak chuan mingliana chuan asilai chu hup chatin zinglian mi khoram chin kan dai lut to holama khek jok ro thom chwa chi kan nilave an ti a manzi ka chuan ri kur pa chuan ani hne na thu soi hi chu omzia omlo te e abeng le lama lu ta soi zo rualin le lama chuak ngala kal mai te anti chuan zingliana chuan derna chung hian ni don te take ti in akal ve mai boka zanria kil hun om vela lo ni chuan zakhu ma chuan mi khoram china ria bu kan swal mai angai don ani hi tianga tak hian ani ma na kan bisang kal liam ta ti khanan lo soi pasal thazialan chuan tur chu manzik mingliana nen khan ro chang pumruk sat ula keinin tuile chang elam kan lo buai puyang e helaya hian ria bu kan swal mai angai don ani hi mei cher han chit ngam na mun ani si lawa ti in anti tu thawa chuan mong zang takin an phenga la manzi ka chuan mingliana en ha pa chuan minglian kaparem ruwa dana khan ilungte oyem inulu nga na han chu asana khothar kai a han rel tarup chu ania anti chuan mingliana chuan manzi in soi chwa ta ka chuan a tir kha chuan shom chu ka ti ve nge maya ma se fam changta te chu khwanu dwan ania keini shingmi ti danglam zia zang ani love aladam ho hi kan poimo si a enga po chu ni se kan damanga a tholam kan pe nyang chu anti a manzi ka chuan aril ru te chuan mingliana chu angai sang hle maya mingliana chuan manzi ka en pa chuan a hnaran len vat vata manzi zingliana te khan me an nu nem ni let le vat te thanglam hoi zonga thlibengin meirim ka hnara alut ka takan chiat chu anti chuan rang takin manzi ka chu an buk swal na lama atlang chawa
manzi ka alo le le chuan minglian innar ava fing ve mero an lanun man lo i chiang chia mo an ti chuan minglian chuan chiang e manzi achul ang chu lo bai pui mai ro se maula sa ri ngam chi ni lo meirim lo tle na lam hi kan chia na ngai min zui ro le an ti chuan phim khur takin an om na mong lam an pan thata a naki na chuan korwam thuk zet lungpui lian pui pali lai lo ding gir khup hwal kara me eng teng teng chu an zu mutatlat mai le muang changa po thazelin an chak luang huna tang chuan thlir thla in engzangi an ni an han en dak taka an mu thei china chuan pasari lai an ni midang hawan la omle omlo an han mel kwala tu ma an mu tak lawa chuan minglian chuan khoi khwang yan ni ang o an tiril ru a manzi ka chuan kan po mai don em ni nge kan kirsan mai don an lan dana chuan lu sei ve kan ni mel an ti a minglian chuan kirsan love kan tan apoi thei kan po angai khoi khwa po lo ni se kan po angai ram chuak nge an ni aru karala che tura ram mu jok ti kan chian angai a chan chu kan khota na poi thei an ti a manzi ka chuan engtin an ti hu a ti khan min lo veng ro ti in a ipte puya aram shui a chu phorin an pia luang lor sang zwal bula tron betin akha tokin ipot che don ya kan hwal vek to ti an chat nan an ti chuan manzi ka chuan chuang takin chu shui chu angala an sui zom ngala ram palai lenga ria bu swal ve tho te chu po tha in an sha tur nge chuan an sa chan lai chu en ngarin kha pute u in va lo tling ve an ti a chung ram riak chuan an injin lo lutuk thomin a han chong chu ka ho chuan an sa chan lai top me vin an thlir hloma an zinga pasal cha chuan ram palai lenga nau pangkan mu chule ram mi te poi di hial lo mo an ti a minglian chuan en kar chung hian nila lave khwa chuanin kan ram kal kan bawa lom mole hei in chaka khian rabu kan swal ve a ti in odam da phian an ti a zong mun pasal charal shat zamana chuan wai ani chu chethiam ngal vatin chu kan meirim le kan sachum rimin inara lo ver deuh ani mo an ti khera minglian chuan o kan dom nan den kan in hlat lo e ma ti in ram chuak satli an ni lo za chu an thuam en chuan a chethiam ngal maya minglian chuan kan voi khat in mu na te ni boka khoi khwa le tuya chenge in ni le an ti a pasal cha wai thanga chuan nawa zo na izo chi ve phian mai a zo na nga lu tukrishi sel na ata na poi thel sin lu chan na tuk adi ti isha em an ti chuan minglian chuan kapu min ngai dam don ya ka ming chu dar khu ma anya mai te khwa ka ni e an ti a wai thanga chuan naupang zong hun pasal charal shat wai thanga ka ni e an ti chuan minglian chuan kapu I ming hi ka shebel vya wasin ataka ka mu che chu kalom hle mai ti in chibai tu minan pan na ya wai thanga chuan chapo mel takin wai chu ti elo mo avalom om ve keini ming me vin khodang akang kai zunia ti anui hwa pa in an chibai ve mai boka minglian chuan tu lain khobo ruak ti anuam ho ram chuak satlia mai emni inni an ti le chuan wai thanga bok chuan nila love mun hlui kholam pan tur kan ni e an lalpa biak ron kan du deuh mole afanu mel tha khwal kai khopa mel tha po rimpa fomin an ti chuan an zinga pakhat chuan kuai thang an khodai ngul pahni zakhu male minglianaka ifiam pui chak ani lom ni an ti chuan wai thanga chuan chak ti renge lu sei thla zinga ke ai thei fa an om hian ka bu bar ati tui lo zunia zolbu ka emo lal twala milulak chemnen khoyemo zok infiam pui nge chu angayang anti hwa wa minglian chuan kapu lu sei ho hi lungrwal taka chenga athluma al eiza alungwal tlanga kho sa ho tur kan ni asin kan chakle thlanga poi ho hian min musit lu to ka nge lu sei kara in mel mak na hi ke chuan omlo sham se ka ti khop mai anti changve khol maya wai thanga chuan nui le hwa pa chuan nau pang tong ka cha chwa dan chu awa makreu ve mole zong mun pasal cha hian adu chu tu dip da lavin ati mai chin
athu nyal kal hi thi na ani asin an ti a minglian chuan kapu mun hlui chuan run an tok zo che a an din mun pu an siam thachan ve bek bekasin in om dana chang chuan tong kam tha a an lal han be du in ang lo hle mai tiang em alu sei le lu sei in huat na lo thleng hi ke chuan top to se ka ti asin an ti a wai thanga chu mengrum ula lo din chwa pa chuan ka du ka ti ang mun hlui khwa ka thlen pon ka du dan in ka omang sala kaman khom ngal vek lo an ti le a chuta tak chuan minglian chuan kapu buaina zongin mun hlui pasal thate hi an ram mu ve ngai lo sin an ti le chuan wai thanga bruk chuan naupang imi chan dan chu ka kham hle mai thi i du em ni an ti chuan minglian chuan kapu thi te zong du la love mel ma enin en se uni ila in thivek to ang an ti chang khol maya chulaya om ho chu an hoi phok ta sha maya an ma atlang wala naupang mel tak pian dik tak chuminaran ani an ring lo hle mai wai thanga chuan nui hak pa chuan nawa min vau ve khang lang su ti pa chuan leya achem chu an chara minglian chuan kapu ti du ting su hwal be vekin ni to achem ma sa piang chu ngen mutuarin helai mun a hian in boral ngalang manzik in ringem an ti chuan an chaka chang chuan ringe minglian ache che chu kan sayang chiana in ringem ti in ashui chu an pot chelai laya zong mun rammu achwa khau chu an hoi ka hau loma minglian chuan kapu in fiam pui chak em chu i ma hi ka dinge mun hlui pasal tha minglian chu kani i thu hi khongai takin sut le ro keini lu sei kara boin om hi top ro se tin mun hlui lal fanu so kanu puya ni boke an ti chuan midang hau chuan minglian chu ka hau hian an en hloma minglian bok chuan kapu ralu chu kalau khai ve to fawasin deng sir pasal tha tlang biaka khan mintur lo sham ka be sei tin cho zo kho pasal tha irliana o khan anti meu chuan wai thang chuan ahma atlang wala nau pang tak chu en wangin ahma a minglian chu be mi ani lo ti a sha chuan a soi lo tur a soi chu poya ti hle maya minglian chuan kan khwa chu wathlingang cheu ma se a ko mo bo zong hunin wa man lo sham ka be sei tu na hian poi lal na ram koi bem khwa kan pan do na an pasal tha te wa chi bai turin ti in a chem pui chu an beng thak thaka kan thang bo chungin kan wang khwa cheng te son thamwa takin hun lo mang ro se ari grab zonga ka kwa le tuite chunga che chu an buzol thleng kalu chu ang kapu I in fiam pui chak em zaku ma po kan zinga hian omasin kapu te ani a thang tarok khopa poi tar tu pasal tha chong minga kha kapa min sing tu pa nge yani an ti le meu chuan chulai hmuna om hol chuan minglian chunga isan mel takin an thlir dau hloma minglian chuan kapu ka kalsan photang cheu kan wang khwa a cheng te so kan thang bo hlanin thamwang takin lo om ro se kan wang khwa in lu tani chuan kan dam tha thu min lo chil sak don nia ti in hoilet le mia lo chuan kal ngala pasal tha wai thanga chu dingoi rengin phun sap chung hian ka duaya thui ka vakal man te ovele anaw te chu mel runin ka hlau wang ni mia lavin a soi tam tak kha ka ngai to hian dikna chen om zunya naw te u sachan hi chun zomin jingkara kholam kan pan mai don nia tiang khopa kan chunga that chwa tu te kwa kan ri grab khan chulna a thlen tam love nakina kan boina za khwa ti sei tu ani theye anti chuan midang ho chuan dikchia an lo ti hloma minglian te chu ti buai tu nei lovin zana chuan tui takin an mu a zing an han tho chuan zakhu ma chuan kan kholam pangai tu anal he mai a anti zawa manzi ka chuan khwanun an chunga za anga yanga eng ma thleng lo tur ra nga yang kan kalna tur hi ala hla tham deuh si a tuk chuan ei zo a mong chang lovin kalzai kan rel mai don lom ni anti a zakhu ma chuan nia kan mon chan lo a tha ang anti a zing lian chuan ei ka siam pe aron tia an han bar mola an ei kham chuan vai belte zuha cholin kalzai an rel ta a thui fe far hunan thlen chuan an mitlin to ka ruam rai deuh hlek tlang le tlang in a kar chi a chuan inding tlar an mutatlat mai le alan chian lo em awang chuan minglian chuan
khiang thinga lonin a ler bula tang chuan kholan chian theina turak tang chuan an thlir wangwanga minglian chuan chu khwa lo lang chu in zabor velek an ni a ring ngala zakuma chuan minglian rahman na ineim anti a minglian chuan khwa hi hel lovin lut zokila kan kalna mun tur hi pumpel an shemial mai theya sin anti a an thu arwal tlang boka chu khwa an la ra ngai lo khwa chulut turin phei khain vor tlang ta a ko chuan thlen chuan tual lai nau pang ho chuan an wang khwa a mi khwal hmel chian ngai lo an han mu chu an en du hlom hle a nakina chuan nau pang tap tot pir perte minglian chuan panin boya lal ina min chwai theim an ti a nau pang te chuan an lu bu in lal in lam an panding hala tlailam zanria chachum hun om vela ni a lal ina chuan lal pa le anu puile a fanu nu la hleitling tak an khonula chuan vor ve chu om bokin tlang aw pa le khonbol upa chu lal le ka sanga ti ti lo vorin eng enge mo hi an lo soi ve me boka khotwala tlangwal ho chuan an la mu ngai lo an lu sei puiral thuam fam kim ni na an wang khwa lo loi lu te chu an en shek sheka aru ka in shil ru in lal in lam an pan khom ve me boka lalpa chuan an lampan mi khwal pali local chu ati ti top me vin alo thlira lal in an han thlen chuan zakuma chuan lalpa zan in lek min mi khwal theyangim kan kalna tura la thui si a ram palai lenga zan man hi kanau te hian an kham dewa an ti chuan lalpa chuan ngun taka en he ho hian tu lal na khwa alo loi lut nge in ni le khoi mun nge in pandon ke hilal zaliana kani a zo zaw khwa hian mi khwal hi kan lom lem lavasin boina le har sat na in thlen don lo phot chuan thlen thei lo thu a omla alave ti in tlang aw pa hne na chuan soizavin kapasal tha than siama zukote khai anti a tlang aw pa chu akal ngal mai boka zakuma chuan lalpa kan lo me boina le har sat na chu kan hne na chang chuan in mulawang mun hlui khwa le tui kan ni e anti a lalpa chu phuzukin mun hlui khwa mo tiang la ya te enge in ti don hote u kalal in chunga hian ti ti ang u ti in an huya lal in chunga chuan lal fanu chuan rong lo bolin mi khwal te chu alo en ve shek sheka lalpa chuan in mong hung te u khai eng ti tura local bermo indi anti a zakuma bok chuan lalpa khothar kai turam wal thwam ram ron pan kan ni e anti a lalpa chuan mual thwam ram ber khere ro chu awamak ngai vele so mun so it om hle ma se sulai mun son aya ne sin chu lo renga hal kha ho son a hau hian an hau burasin ta son khothar han kai ma ula lungbuangin hunin manglo ta pangle keini thleng hian buaina zakwa thlen tu in ni lawang ti po shat vani su thulle mai te u khai anti a zakuma chuan mun hlui pasal tharam chuak a hlo tling lo ngai lo sin lalpa kan ta na nok saka khosa te chu an buzol thlenga kan lu chwa an buzol thlengin kan lu chwa anyang chu anti a lalpa chuan wai chuti zong chuan mo karil rem zong avani lo ve pasal chakwal kai hap khopathang paruk lai ko lasin anti chuan zakuma bok chuan ri sak pa hian kan ta na nok saka an lu an ron lor sekhe piara la kan thon zel nyang chu mun hlui zakuma hian ka hlau therte hleinem anti a lalpa chuan zakuma mo I ming ka shebel hle asin itumero sangvia vin langma ase iwang lai hun I mang tlem lu tukta ange pasal chate nun hi ase viau lem lo zunia anti a laltwala patling chong cher chhoi chuan ranzui ngalin lalpa ilal inchunga khan kan lo lu theyangim aron ti a lalpa chuan chu o chu shebel na meu maile lalpa chuan zakuma en vung pa chuan koi bem kho pasal cha to khaya anti sapa lalpa chuan theituke a wai inva chanem khep khup ve anti chuan hal khapoi pasal cha to khaya chuan nui hwa pa hian lalpa ifanu mel thatna le du omna hian iwang khwa hi min chuan non tir fo reng ani khothar sa tura ron thok chhuak kan ni a mol thwam rama changa ron koilut kan ni e anti chuan kil khata lal fanu chu hlau thok tak mai hian a khur ti ti tamaya lal nu chuan chemte hlau su engtin mai om lawang kan mi nok sakpa takhi chu o anti hluka lalpa chuan chuti ni mo
khonge I ai na pha pui lian ira anti suan I thir deng pa in lama pan koi lokani alo thleng chep to ang ti in lal in chung lam chu apan ta a chutia lal in chung alu sei pali ala mu ngai reng reng lo an mu chuan a ding chota nui hak pa chuan lalpa mi khwali lo nei ve reng ani mo anti a lalpa chuan o hei ni chin deuh lok khan anni po an lo loi lu chi ani anti a to khaya chuan ani chumole chante u khoi lam nge panza in rel dona ran ngau zong te point ang zoma kati anti a zakhu ma chuan ozang khai wa mai hian zong la lave kan jin khothong mai maya ni e anti lam puata to khaya chuan ani chumole ka chong vin hwa thulawa ke ni hal kha ho le lu sei ho hi kan in kara rem na hi a om hlei theilo hian kamanga ti angte take lu sei ho hian ti nge le in kwang lo in nor reng mai le ke ni koi bem lal reng khaya hian adu lo china pelang ti ka hlau hlel love chak thlang chim ma ra te hian kan hnam peng sang sang te tam zia le kan in lung rual zia hinang ni lu sei ho hian in she thiam lovani lalpa ifanu hinu puyata nin pe mai ro karam za ve ka peng che chuan ilal na khwa hi keile kami tam takte nen kan veng him zelang anti a lalpa chuan khai ka fanu te zong mi in chunga mawatan chuan alatlak love areng reng thua tu nen ma buaina ne hi ka du lova imi pui du na ero lom thu ka shil che ani anti a to khaya chuan khonge lal fanu mel tha rong bol hi khonge lal fanu mel tha rong bol hi kan pui ve reng reng ti ang ti in lal fanu om na lam chu apana an chu fel cha ti chuan lal fanu chu che thatin ikut khan min khoi su ti in bangkil lama chuan tom choi choya bung khat na to ta e